thar thawhtanni tuk chibai leh vek ule. Vawiin nun kawng hruaitu atan Pathian thu Character Study 58na Lazara chanchin kan zirin kan ngaithla ho leh dawn a ni. He thu hi Lalpa nen kan inpawlna atan kan lo hmang leh theuh dawn nia. Chanchin tha Johana ziak bung 11 chang khat atanga chang thum thu hi kan chhiar anga uluk takin lo ngaithla leh ila. Tin, mi pakhat Mari leh a laizawn Marthi awmna khua Bethania mi Lazara damlo a awm a. Mari hriak rimtui Lal Isua hnuaia a sama a ke hrutu kha Khami nuṭa Lazara a ni damlo chu. Tin, a farnu ten Isua hnenah, Lalpa, ngai teh, i hmangaih kha a dam lo ve, tiin mi an tir a. Lalpana thu malsawm rawh se. Amen. Kan Bible-ah hian Lazara tih hmingpu hi mi pahnih kan hmu a. A hmasa zawk chu kan chhiar tak ang khan Bethany khua Lal Isua thian, Lal Isua thlen in Mari leh Marthi te nuṭa a ni a. A pakhat zawk chu mi hausa nena tehkhin thu a Lal Isua sawi Lazara kut dawh a thih hnua Abraham ang chhunga lut ta kha a ni. Lazara hming hi Greek tawng chuan Lazaros an ti a, a awmzia chu Pathianin a tanpui tihna a ni a. Mizo hming tluang pangai anga kan phuah dawn chuan Lal Tanpuia tih hi a inhmeh viau awm e. An awmna khua hi Jerusalem bul lawka awm a ni a. Hetih hun lai hian Bethany leh Jerusalem inkar hi mel hnih vel chauh a ni a. Bible hian chiang takin an eizawnna leh an hnathawh tarlang lo mah se, scholars te chuan sumdawng, merchant, an nih an ring a. A chhan chu sumdawng mi tan an inawmna an khua hi Jerusalem hnaih te a nih avang te, an unauin Lal Isua an lo mikhual dan atang te leh A chunga an that dan, an hospitality atang te hianin sumdawng, mi chhawnchhaih, mi dawr thiam tak an niin a lang a, mi dawl zo tak sumdawng mi an nih rinna a lian hle a ni. Mi fel leh mi tha tak chhungkua, mi lawm thiam tak an ni tih a lang reng mai a, Lal Isua kha an ngainain an ngaisang hle a, amaherawhchu an unau zinga mi, Mari kan tih erawh kha chu Lal Isua ke hriak rimtui rawn chulh a, a sama a ke hrutu kha hmeichhe lep chiah tak niin kan hmu a. Nimahsela a sualte ngaidamtu Isua hi a ngainain a chungah hian theihtawpa a that chhuah let a tum ni te pawh hian a ngaihtheih bawk a ni. Tin, Lal Isua kha an ngainat piah lamah an za em em bawk a, thih ngama Lazara a nat lai pawhin a farnu te hian Lal Isua hnenah, I hmangaih a dam lo ve, an ti ngat a ni. Johana bung 11 changa kan en chuan, Tin, Isua'n Marthi te, a laizawn te, Lazara te chu a hmangaih a, tiin Johana hian a record ngat a. Lazara a lo thih takah khan Lal Isua chu an khuaah a kal dawn a, a hma a mipuiin thah an lo tum tawh avang khan zirtirten an hlauhthawnpui a ni. Mahse kal luih a tum takah chuan zirtirte pawh an infuih a, Haw u a thihnaah thi ve turin i zui ang u an inti hial a, an insawm a ni. Lazara thih thu Mari ten an hrilh lai khan Lal Isua chu a mihrinna a lo chhuak a, a tap ta a. Johana bung 11 chang 36 ah hian, Tin, Juda te chuan, Ente u, Lazara hi a lo va hmangaih ve le, an ti a. Tichuan, Lazara kai tho tur chuan thlan lung a lumsawn tir a. A duh chuan Lal Isua hian mihring tha tel hauh lovin thil mak te pawh tiin thlan lung ata kha Lazara hi a kai thovin a ko chhuak thei ngei ang tih chu a chiang a. Mahse, mihringa theihna a dah hi a hmang tangkai duh tlat a ni. Juda ten mithi thawh lehna chance hi ni thum thleng awmin an ngai a, ni thum a pelh tawh chuan engti kawng mahin mithi an thawh lehna chance awmah an ngai tawh lo. Nimahsela mihring lama an beisei hun ni thum a liam hnuah ni li lai a liam ta maw tihah khan Lal Isua chu a rawn che ta chauh va, a rawn kai tho ta a ni. Thlahna phum te hi ni ruk atanga ni sawm inkarah an taksa a tawih in an taksa a tui te a luang chhuakin a tawih ral mek thin kha a ni ngai a. Ni li lai thi tawh chu thlan atanga rawn tho chhuak leh tur chuan thil mak tak tak kha a thlen a ngai tawh a. Mahse a kaithotu hi Lal Isua, Krista hriak thiah kha a ni miau va atan thil harsa a ni lo a ni tih kan hmu a ni. Lehkhang te kha Lazara chanchin kan hmuh theih chin te Bible atangin a ni a. A chanchin atang hian kan nuna zir tur kawng tlem azawng han lak chhuah leh ka duh a. A hmasa berah chuan amah ngainatute chu Lal Isua pawhin a ngaina thin tih kan hmu a ni. Lazara leh a farnute inkar leh an inmikhual dan chu kan hre tlangpui vek a. Mari leh Marthi te hian an ngaina em em a, an duhsak a, an zah bawk a ni. Mihring thinlung hmu tlang vektu Lal Isua hian a laka tha te leh amah ngainatute hi a theihnghilh bik lo. Amah pawhin a ngaina a, an dinhmun te pawh a hriatthiampui tih kan hriat thar leh a pawimawh hle mai. Chumi kaltlang chuan Lal Isua nen hian inlaichhinna hi siam thei a ni tih vawiinah hian i hre thar leh teh ang u. Lal Isua nen kan inkara kan inlaichhinna hi eng anga inpawh leh tha nge a nih tih keimahni inzawt chungin Lal Isua hi kan tan thian tha ah kan siam a pawimawh hle mai. A pahnihna chuan Lalpa hun ruat nghah peih hi a lo tha ber thin tih kan zir chhuak thei bawk a ni. Lazara a thih hma a dam loh lai khan Mari te khan Lazara dam loh thu kha Lal Isua hian va hrilh daih tawh a. Mahse, an ngaihdan chuan Isua kha a muang hle a ni. Ni li lai a liam tawhah a rawn lang chauh mai a, an tan chuan beisei tur a awm tawh lo. Mihring ngaia hun dik timing tih chu a liam tawh a, beiseina a bo tawh a ni. Mahse, Lal Isua hun bi, Jesus' timing a lo thlen chuan thil mak a thleng mai a ni. Lalpa ropui rawh se. Vawiinah hian kan nunah Lalpa tanpuina dila kan au chhan tawngtai thupui hrang hrang kan chhungkaw issue ah te, kan mimal nunah te, kan rawngbawlna ah te thil tam tak a awm thei ang. Lal Isua muang hle a kan hriat thinna hian ama hun ruat nghah hram hram pawimawh zia min zirtir thar leh sela, kan duh hun apiangah Lalpa tih chet kan tum hi. Ani chu Pathian a ni a, a hun ruat leh a duh hunah a che ang. Chu chu mihring chuan zah taka kan nghah a, amah nghak chunga kan tuar theih te pawh hi a pawimawh thin a. Amah hi i nghak zel mai teh ang. A hun ruat a thlen loh chuan mihring lam beiseina kan tihsan lutuk hian kan beidawng hma thin a, ngaihtuah loh loh tur te hi kan ngaihtuah phah thin a ni. Chuvangin Lalpa hun ruata innghah hi ringtu tana hahdam thlak a ni. A pathumna chuan Lal Isua khawngaihna thuk zia kan hmu bawk a ni. Lazara a thi tih a hmuna a han hriat a, a han hmuh ve leh khan Isua chu a tap ta nghal ringawt mai kha a mak a. A kaitho dawn reng sia han ṭah kher kha enge a ṭulna aw te pawh a tih theih hial ang. Tho leh tur mah ni ila vawiinah hian mihringa inngainatna te, Inthlakhlelhna te, inuina te, kan inhmangaihna te hian kan hmangaih kal ta te nena inthen nat zia a tarlang a, kan insuna kan tap a, awmngaihna kan hre lo thin a ni. Lu kan sun hian tumah hi kan dem awm lo ve. Lalpan emotion neiin min siam miau va, hring mite chan ve reng a ni a, kan Lalpa ngei pawhin Chutiang anga lu sunna nat zia chu min hriat thiampui a ni tih Lazara sunna chungchangah hian kan hmu a. Kan lu sunna leh kan hrehawmna min hriat thiampuitu Pathian kan nei avangin vawiinah hian Lal Isua khawngaihna thuk zia ngaihtuah chungin a khawngaihnaah hian i hahchawl thar leh teh ang. A palinah chuan. lunglum sawn pawimawh zia min zirtir a ni. Ringtute hian engkim hi Lalpa tih turah kan dah vek thei lo va. Lal Isuan Lazara thlan ata a lo chhuahna tura lung mihring a lumsawn tir hian heti zawng hian thil min ngaihtuah tir a ni. A hmasa zawkah chuan Lazara nunga a lo chhuah a, Lalpa thil mak tihna turah hian mihring hi Lalpan a hmanrua atan a lo hmang tel ve duh tih kan hmu a ni. Thlarau bote boralna kawnga an boral hlen lohna tura chatuan nuna neia an lo chhuah theihna turin an thinlunga nunna thu chanchin tha a luhna tur leh a chhuahna tur daltu lunglumsawn tura rawngbâwl hi mission a ni a. Chu hna chu ringtute tih tur, i tih tur, kan vaia tih tur a ni. Ringlo mite thinlunga nunna a lo chhuah theihna tura daltu lunglumsawn hi chanchin tha hrilh hna mission a nih avangin Kohhran hoten tu pawhin kan thawk thei a ni. A dawt leh ah chuan kan chenpui, kan chhungte, kan thiante, kan vengte zingah zu leh ruihhlo avanga nitina an nunna tih tawina tura ruihhlo ti reng mai a bawi atang tal chhuak thei si lo. Boral mek te hi kan khawtlangah tam tak an awm a, kan khawngaihin kan mittui te hi chung ho chuan an ti tla ngai em le? Pathian khawngaihna dawngtu nih ve loh rapthlak ziah hi ngun takin i ngaihtuah chiang thin teh ang. Chuvangin, Lazara thihna a Lal Isua mittui a sur hi dem chi a ni lo. Engtianga nasain nge Lazara kha a hmangaih tih hi Juda ho pawh kha an inzawt a ni a. Lal Isua'n Lazara a hmangaihna level ang hian Heng ang zu leh ruihhlo bawi atang te hi hmangaihna kan neih phak em aw? Zu leh ruihhlo bawi atang te nuna nunna Isua Krista khawngaihna thu a luhna daltu lunglum sawnsak te pawh hi rawngbawlna kipui pawimawh tak a ni tih hria ila. Kan thawk tha em? Rawngbawla buai viau si hian Lal Isua mittui tlakna level thleng si lova Pawnlawi deuha rawngbawla buai te pawh hi thil awm thei a ni. Rawng kan bawl mek lai hian kan rawngbawlna chu nghawng tha nei tur a ni em, a hlawk dawn em? Keimahni nuam tihna nge? Kan tuina a nih vang ngawtin nge? Kan mawhphurhna in a ken avang nge? Enge kan tih chhan tih te pawh in ngaihtuah ila. Lunglum sawn hna hi rawngbâwl hna pawimawh tak a ni. Kawng hrang hrangin chutiang ang hna chu kan thawk thei a ni. A tawp berah chuan chatuan nun beiseina helai thuah hian min pe a ni. Johana bung 11 chang 25 leh 26 kan chhiar chuan, Tin, Isua'n a hnenah, Kei hi thawhlehna leh nunna chu ka ni. Tu pawh miring chu thi mah sela a nung reng ang. Nung apiangin miring chu kumkhuain an thi lo vang, chu thu chu i ring em? tiin Mari te kha a zawt a. He thu hi kan ring ve em aw? Anih chuan ringtu tan Lalpa phatsan aia hlauhawm a awm lo tihna a nih chu. Ringtu tan thihna a hlauhawm tawh lo va, a chhan chu, Thawh lehna leh nunna chu Isua Krista hi a nih avangin Isua Krista ringtu chu thi mah sela tho leh dawn. Chutiang a nih chuan ringtu tan chuan tho leh tawh lo tura boral hlen Lal Isua Krista phatsan aia hlauhawm hi a lo awm lo a ni. Kan kawngah hian thlemna hrawlpui pui te, te reuh te te pawh hi Thlemna a ni tih ngaihtuah miah lova a tuina a nawmna a hlawkna ringawt ngaihtuah a tlan chiam te pawh hi awl thin a ni. Chuvang chuan vawiinah hian ringtu tan chuan Lal Isua phatsan aia hlauhawm a awm leh tawh lo ve tih hi kan zir chhuah a pawimawh ang. Lalpana thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa, kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu tukinah hian zirlai pawimawh tak mai Lazara chanchin atang nangin zir tur min pe leh ta kan lawm e. Chawlhkar thar dam tein min hruai kai a, kan nitin hna tulah vawiinah kan kal dar leh dawn ta a ni. Khawngaih takin Lazara chanchin kan zir atang khan Kan nun kawng nangin min hruai chho leh la. Lalpa nangmah phatsan aia hlauhawm hi Nangmah ringtute tan hian a lo awm lo va. Chuvang chuan Lazara farnu ten nangmah an ring che a nangmah beiseina lian tak an nei aia nasa zawk a, vawiinah hian nangmah a beiseina nung nghet tak kan nei leh theihna turin kan thu zir hmang hian min pawl thar leh ang che. Min chhandamtu kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Lalpan malsawm theuh cheu rawh se. Ni len nuam leh vek ule.